Awle, a lawmawm e zanin ah hei ah kan group te hi kan group ka la ring white a ni a, nimahsela Lalpa kawr var hi ka ha ve thei ngem le ka ti a, nimahsela Lalpa chuan ka fapa kawr dum ha la, tawng let tu tur pawh kawr dum rawn hak tir ang che a ti a. Tichuan zanin ah Tichuan zanin ah hian keini chuan kawr dum ka rawn ha a. A zaina KTP hmang tam tak te tisa thil taka in rawn awm a, keini thlarau thil taka kan awm te hi heng te pawh hi thlarau lam chan ngaihtuah chuan insawi theihna tham tak a ni a. Hei insawi theih tih hi a han insawi theihna tur vak hi a vang a, group dang te emaw zaina tawng let tu te hian a hmelthat thu te rawn sawi se chuan A sawitute hmel kha ka han en ang a, fiamthu thaw nih khi kan ti thei dawn a. Nimahsela kei chuan ka ka hmel that thu te rawn sawi la, chapo chan ka chang leh thei tlat a ni. Chuvang chuan enge ka sawi ang aw tiin ka inngaihtuah a. Nimahsela Lalpan sawi tur ti hian mi rawn pe a. Chuvang chuan zainah hian insawi theih tih thupui hmang tho si hian a BT-a mi lar tin a. A thusawi laklawh lai phone ram heta lo kal rawh. A phone i pe eng lo lai kha maw? Ka hriat. Ready em? E kha vawi hnih bak a chhiar. E ni maw? E chutiang te lo ni maw? Kan bulah chuan kan bulah hi chuan a awmna chu rei ve tawh viau a. Chutiang lam thu reng kan lo la hre hlei hle. Ka lo ziak chiang dawn nia. Awle awle. A lo theih loh chuan a tih zia a tih zia dawn em ai. Tiraw. Awle awle awle. Ram hawi hloh lo kha kal engmah ka la hre lo. Them. Action. Cut ti khan aw. Ti chiah khan thlang lam atang hian ka rawn kalna tur kha aw. Changlam ram a rawn lut a. Kawsa ka sawi le heta tang hian lo la rawh le. Khawi tang. Thinrim dawn mi ka ko dawn che. Hranga! Hranga! Rawn ti mai rawh. Thinrim chuang lo in maw? Aw vin, mahse vin ve si. Min vin kha ka thin a rim dawn. Ni lo hlau ang. Hei Pastor ka rawn kal thang ai hria. I tha takin in koh theih leng lai hian engati nge a rawl ve zawng hian mi koh ziah. Chumi zan hian ka tawng nghal dawn em? Chuan kha tah khan ka thu tlang a thut pahin ka la ang mawlh mawlh ang. Mahse engmul kan thlak dawn nia tah chuan. Chuan ka chhang nghal dawn che. Ka chhang nghal lo mai rawh. Tia. A tiu nek zir te hi ka. I thau du. A tiu nek zir te hian rawngbawl hi peih tawh em? Peih tawh khat a. Chuan pa BT sawi tur hi sawi tlang rawh se aw. Chutiang ka sawi lo, i bawl zo tawh em tihna. Chuan maw a mak zung zung thin. Ka sawi tum pawh ka la sawi hman loh hi mite hi ngaichang ve ta che. A mak zung zung thin ka sawi tum pawh ka la sawi zo lo maw. Ka la sawi hman loh hi mite hi ngaichang ve ta che. Chutiang inzawh pawh a ngai ni khua lo. Chutianga i bawl zo tawh em tihna a nih tawh te chuan a tir atang. Aw a nih chuan i sawi duh chu sawi zung zung la i sawi zawh ve leh hianin chaw ei hi an siam vat la a tha ang. Ha! Thleng si lo zui te awm ngai mi? Ti tiang emaw Hranga hei nichin khan kan nau te min rawn zawh se i peih tawhin ka tih chu tih vel kha ka la zawt thei mi lo se i peih tawhin ka tih awmzia thin sil zui te awm ngai mi? Hranga kan naute min rawn phone a, an bulah chu hrang hlau lo ang i lo insawi a ni awm a, i hlau lo tak tak a mi? A buai chiah in ka hria. Ai a dik. Hetiang em Prashet kan pahnih lang duh nia thei ang em? Aw i lo hmel deuhin ka lo la nek dawn. Reaction lo nei rawh aw i lang tel ve dawn si. Hei hmusit deuh awi lo hmel ang chu. Lam huai nula hi ka mana maw pu ka hrilh tawp ang che lo nui vel khang khang lo la. Ka bite kha ka zut leh vel. Tum ang chu le ka kaw chhungah a kaw chhungah luh ka tum chu ram huai chu a mang ang lutuk a hmel chhe deuh deuh min en a. Umm kal pahnih lang duhin lo ka hriat i hahdam nan zawk ka thlak ngai lo. Rawngbawl thleng sil chu tiang chu lo ti ve vek anga ni mai alawm. Ka man lo, ka man lo bakah Pabiti i kut panin rawngbawl ila in ei duh dawn ami ka ti zawh a maw? Aw i chhuan lam a ṭhing thei em mai, i ngam lo a nih kha i ngam lo. Rawn ti la chumi chu in chhang leh ang aw. Ta ila nge? Nge lo ka lang lo. Hai. Action. A muan. A ho a! A dik tho lo bak a hmun ang a dik loh pawn. A tikhan a ho e zawh che tang khan maw tikhan rawn hawi let chin hetah hian ka hriat lo mai rawh. Tiang mai mai a awm tih i rawn hriat reng te chuan min rawn koh kher a ngai hei nen. A awm tih i hriat reng chuan min rawn koh kher a ngai hei nen maw. Aw chuan Rama kha a lang nghal tawh rawh. Rama min rawn en pai maw Master hei tatu chu ka chhut tir tawh a tiang ang papi te hian tatu ka chhut tir a khawi maw tiang a i en sak ang maw eng nge ni hei. Hei camera ni mai ah Rama ni mai ang che ah hman mawl thlak tak maw. Rawh ti reng reng. Aw. At ai chuan tattoo chhut hian kan thiam rei zawk ka ti a. Ti hian ti hian ka thiam na hi chuan ka thih hma daih tawh dawn a, a tha i ti ve lo. Hah thlak a. Chumi zawh chuan keimah engmaw enge ka ti phawt ang a, chuan. A hri ve lo nge? Aw tih zawh enge hrang a. Kan lang kawp tiraw? I lo lo a ti kha maw? E master eng lo kha pawngmuana hi hrilh tawh em kei chu a nute ka hrilh tawh a apa pawn a that dawn chu ti eng maw eng nge master kan hrilh duh em hrangah eng nge a eng nge lo ruah hman pui leh tak sawi vat rawh u master nangmah sawi zawk rawh ti tlang theng tawh ka lang lo tawh.